Olevo in chu in request pakhat hei hi kan han tile phot tanga ti chuan Instagram ah khanin request tam takhi oma ma se azong zong hi chu kan ti vek thei lawa in du chin ron thon zel don nia o dar som pali ngong zau zo for half in kan tiang o chuan sak 7 in kita ila ong thum ru akong hi 29 velin kan ti bakang chuan azak vel hi chu alak dan kha adanga khang kan soi vek to awang khanin hei standard measurement ang khanin kati topa adar som pali chuan a om som thum paruk khatya ang vel khan mo akong hni kwa chu heng alak dan hi chu video danga zong zong khan a om vek to awang khanin ti hang keiman kala pop ta a design a in ang manin in ron request ang kha karon kat top don ani chu o ti chuan adar hi ngong hi ti hian om ta chuan tilaya hianin abana hi tuna mi kaneng lo dana hi chuanin adar hi va om lawa he tilaya hianin aban hian a han suma drop shoulder ang chi mo off shoulder ang chi te pawh khan a ti thei ama se aban he tilai aban om na lai kha adar anga kan han ring chho ta ni chu en tirnan raglan cut ang deuh khan he tiang pawh hi cut ve ngai thin emaw ti hian ta hian kan cut anga ti hian se emaw chuan tilai hi chu abana khang kan ring dawn ta khani ni wang khan ti hian lo ni ta ni maw chuan kan da thang hei hi azau vak lawa in du chuan he tilai a pawh hian a ti thei aw tinan tuna hei hi lo ni ta chuanin zau vak lawa in ti du chuan he tilai pawh hi he tilai a te hian in ti thei bawk helai zau in du le varaglan deuh hleka in du chuan ta hian in ti thei bawk a helai a pawh hian ti pawh hian in ti thei aw chuan ta hian in kat thla le mai anga chuan tuna kan
chỉ tuần bé hi chu aban lampang ani lo ta a design a kha ni ta ni chuan ta hian 1 2 3 4 in pleated ang kha na kal ta 1 2 3 4 tang lai a hian pleated ang khan pali in a kal ta ni chuan ma se helai hi ti hian a omanga heta hian awa om tur ani ta ni helai hi kan chep kak om ja chuanin hetia chep ka ka thui lovin a puana ma se ama taka hi chu kan chep kak don ta a chan chu hi kan chep ka kanga ti ha kan chepa hian lo ni ta ni hian chep ta vek ta ama ro chu hei hi apuan tha na khan kan chep ka ve don lo hei hi he ti hian kan kai pharanga chuan ti hian tiang kan ti pharanga ti hian kan ti phar vak don ta ni chuan ti hian chuan puan than hei hi puan than a lo ni ta hei paper mo chuan he ta hian tiang kan kat anga chuan he tiang kan kat kwal don ani chu helai hi space kan da ta chuan nakina he ti lai a puan than a hi pleat ang khan he ti lai hi ti hian kan ning lo ta hetlai hi chu kan ti kar zau vak angai lo ta ama ro chu hetlai hi chu i ti zau deuh na chan tu chu heta hian ti hian a va om don ta a va in thuanga a pleat khan chuan heti lai hi chu ti hian lai a han thui khom don ta tiang chia khan helai a po ti hian an thui le ta ti hian heti lai hi helai iti kak zau tam le helai in thua kha anasa ani mei atam ani mei ti khan mo ti hian lo ni ta ti hian chuan hi hian ania chuan hei heta morlam kha chu kan la kar dewa wang khan ta hian heti lai te a hian thui bet ta hian thui a he kong lam mo ti hian kong lam lo ni ta chuan heti lai hi mun khat mun ni mun thum mun li an thui ta te khan hetlai hi ti hian lo ni ta ni chu tuna hemi hi khani ti so vek nuwa hian lo ni le ta hian mo chuan khan pa ngai khan chuan heti lai hi ti lai hi ar ve de wain du chuan helai hi in chep kap mai anga chuan in che ka khati hian in pot ve don ani chu hei hi ti nan ti hian lo kap ta se ti hian in tianga ti lai khati khan mo
chuan ve deuhin a sir kha lo awm dawn ni chu hei chu kha ti khan maw in thlepang chu helai hi han chep ka hetia thui chho ngai lo khan hemi a paper a kha ti hian kan pawta hetia kan pawh dar hetia kan pawh khan kan pawh pal khan hemi inkar te hi a vuak thua tura space awm zat khan ni ta hei ti hian hei pawh ti hian ti khan hei chu i pawh par nasa pawh le helai in thlep kha chu ein vuak thua kha na sanga ar nasa dawn ani chu khan lo awm dawn ta ni chuan hetlai ah hian helai in hu khawm na lai a kawng lai ah khan ta hian yan thui thla a ti hian te khan chuan ti hian hei ti hian lo ar ta lai a hma ang kha maw chuan lai a kawng a sira ti hian pleat angin ta hian hei hi chu 3 bet ve hetlai kawng te an 3 bet ani mai kami zong kha ni chu